Lorkhom extra midum kuang lampui tunlai internet le social media vela lar ai midum pali panga ho velina kuang zon chunga lam te hi shelo kan om lave mi che chiat na video emo tlema video lawom deuh to pa emo achun zom nan kuang zona an lam lai hi alang thina mitam takin kan hlimpui hle ani he kuang zon lai video hi engtia lo chuak nge ti in chui zaw lok te ang heta midum kuang zon tu te hi Ghana lam mi ania hetia kuang zona lampui hi mi an thia anin vui dan chi khat ve ani kan rama chuan mi thi te hi lung chetakin kan vuya kan tuar pui em thina Ghana chuan an thi thian in vui pialama mi thi chung te lungai lutuk nem turin hlim takin hun an mang thina hetianga kuang zona lam pa tur hian mi hausa deuh phei chuan khok hata lam thiam te an roi thin ani kumsang ni som panga khan YouTube lama eizong pakhat aming traveling sister tia inda chu anushon vuina Ghana an neya chuan azina heta hian mi thi kuang an lampui chu amua hei hi khomipui te ti dan alo ni a thina hi an ngai dan chuan tharau khovela hadam taka anom theinan thilpoi mo ani wangin an lo lom thin hi alo ni a chutia an lam lai video chula in video ni za thak alo nei sa te nen chuan an siam rema kumsang ni som panga khan ama YouTube channel a ada ta ni chu thil chu mi sang ten an lo edit vele chhong zela ni somni pasari July sang ni som pasaria YouTube lama anda phei chuan n2 makta duai ni lai alo nei ta tlema lar chho shat shatin TikTok video te chuan lawyer GGMU chuan komin February ni somni khan aron ti chuak le a chu lar chho zelin internet fiam thu video a phei chuan alar ber pol anita ani he video hi an mani Ghana lampon an hlimpui hle a ala mate hi tunge an ni ti chu hriat ani lova ma se chet sol a hlawum awangin lam thiam tak ni chu angai ve ngotang le BBC News Africa lam chuan hetiang thil hi khovel hmun danga atam lo awangin da that turin heng lam te video po hi an lo siam to ani kuang zona lam tur sa thi bithlia om lo ma se mi pali changa paruk an nitlang pui ani a music hi Tony Igia track siam astronomia ti ani